Taylor-a'n Ria lo thu sawp nuai a hmuh chuan rang takin a pan phei a. Taylor-a chuan zawhna tam tak zawt mah se Ria chu a ngawi tlat. Milani chungah thil tha lo a thleng em ni tih a zawh chuan Ria chu a tawng chhuak ta chauh a. Ria chuan engkim chu a thiam lo a ni tiin Milani kidnap a nihna chhanah pawh amah a inpuh a, an thil sawi chu Taylor-a nu in an hnung atangin a lo hre pha vek bawk. Ria leh Taylor-a inchunga an luh chuan thinrim tak hian Liza chuan engvanga a nu kidnap a nih thu zep nge nih Ria chu a zawt a. Ria chuan chhan mai dan tur a hre lo hle. Mahse Taylor-a chuan Lizai chu inbengdai phawt turin a hrilh a. Ria chuan Jenny chu a va en a. Tichuan Jenny chuan Taylor-a nu hnen atanga hria an ni tih a sawi ta a. Taylor-a chuan a nu chu a dem viau bawk. Ellie chuan i lo hre reng a maw? tiin Taylor-a a zawt a. Taylor-a chuan Ellie chu chhan mai dan tur a hre lo. Mahse Jenny chuan ama dawt sawi a nih thu leh Ria leh Taylor te chuan thiam lohna an nei lo tih a sawi a. A nauten hrehawm an tih lutuk a hlo avanga dawt sawi a nih thu Ellie a hrilh. Eli chuan a nu dinhmunin a tlin dawn em ni tiin zawh bik pawh nei lovin a sawi chhuak a. Jenny chuan a nu chu a thang harh hman tih sawiin doctor a koh hnu chiah a kidnap a nih thu a sawi a ni. Ria chuan thinrim tak hian naupang ho nena an inkar a siam that chhoh lai mek a, a dawt sawi avanga an buai leh ta si chu a lawm lo hle tih Jenny chu hrilhin Victor-a'n a hriat phei chuan tun aia an buai zual theih thu a sawi a. Jenny chuan Victor-a chu a lo biak tur thu a hrilh tawp. Chu mi zan chuan gate-ah Ellie leh Liza chuan Victor-a an lo nghak a. An hmuh veleh Liza chuan an nu chu ram pawna thawn ni lovin kidnap a nih thu a hrilh nghal. Victor-a chu thinrimna a khat hian inchhungah a lut a, Ria hnenah chuan a nu awmna a zawt nghal a. A fate an nihna angin a awmna chin hre turin dikna an nei a ti ve tlat. Jenny chuan dawt sawitu chu amah zawk a nih thu a lo sawi a. Mahse Ria chuan a thurualpui niin Victor-a chuan a ring tlat. Victor-a thinrim chuan Ria chu a ring leh tawh ngai lovang tih a hrilh hial. Milani chuan thawm a hriat loh avangin a chakna zawng zawng hmangin kawngka lehkhabu chhuar anga siam chu a nam hawng a. Inchung lama a chhoh chuan pawna Victor-a ding chu hmu theiin mahse a chauh em avangin chhuatah a tlu leh hnawk a. Pete chuan a room thuhrukah pawm lut lehin a mut fel tir a. Mutthilhna in a chiu zui leh bawk. Ria leh Victor-a te inkar pawh a la pangngai hleih theih loh lai chuan Enai thla bar au ri chu an hre thut. Ria chu a chho vat a, Victor-a lut ve tur chu Jenny chuan dangin beng chheng lo turin a lo hrilh hmak. Tap hliam chungin Ena chuan a mumangah a nu chuan tanpuina a lo dil a, a pan hnaih dawn chuan a bo daih tih a sawi a. Ria chuan Ena chu a leinat hle. Mumang mai mai a nih thu hrilhin Chutianga a tap lai a nu in a hmuh chuan a nu a lungngaih phah tur thu hrilhin Ena chu a hnem a. Ena chuan pa hmangaihna lang chhuak chu a hrethiam ve tan a niang. Ria bulah chuan Tawma pa zawk i ni sia a ti chhuak hial a. Mahse Ria chuan a pa nih ve tho bakah a nu pawh Tawma nu tho a ni tih a hrilh a. Tichuan a mutthilh thlengin a awmpui ta reng a. Victor-a chuan mittui tla chungin a lo en reng a. A kalsawn chu Jenny chuan um zui vatin Ena a duat zia ti khan i mit ngeiin i hmu ta, a ti a. Mahse Victor-a chuan a nu himna chiah a ngaih pawimawh thu leh eng ang harsatna leh natna nge a tawrh mek ang tih a ngaihtuah piang a, a rilru a nat thin thu leh tih theih a neih si lo avanga hreawm a tih tak zet thu mittui tla chung chuan a sawi a ni. Ria chuan kal hnaihin Milani chu an zawn hmuh ngei dawn thu a lo hrilh ve a, an chhungkaw zinga mipa a nihna angin chhel taka awm turin a fuih zui bawk. Nakinah chuan engtin tin emaw Ria chuan Milani ru chhuak tupa chu a hre chhuak thei hlauh mai a, an in um hrep hnuah a bibo hman tlat. Mahse a phone a thlauh palh ta. A rik chuan Ria chuan pan vatin a chhang a, lehlam atanga lo betu aw hriat chuan Ria chuan a rinhlelhna a dik tih a hre ta chiah mai. Pete pawh chuan man chhuah a ni tih a hrethiam nghal bawk. Hmun danga biru tura kal nghal daih a duh a, Mahse doctor chuan Milani dinhmun chu thlawhpui tur chuan a him lo tih a hrilh si. Pete hmanhmawh bawk si chuan lawng hmanga an kalna tur buatsaih nghal turin a naute a tir nghal ta tho va. Inhnuaiah chhukin Milani chu an awmhmun sawn tura chhuah nghal an ngaih thu a hrilh a. Milani chuan chhuah zalen hram turin a ngen. Mahse Pete chuan a kut vawn sak chungin a theih loh thu leh a hmangaih zia a hrilh leh thlawt. Ria chu Pete inah lutin Pete chu a ko tuar tuar a, Milanin a aw lo hriat chuan a lo lawm kher mai. Mahse Pete chuan i awm tih i hriat tir a nih chuan he in hi i chhuahsan leh tawh ngai lovang tiin a vo si. Damdawi hmang chuan a la chiu muhil leh daih zui. Pete chu a chhuak chho va, a inchhunga buaina siam lo turin Ria chu a hrilh. A inah Milani a awm loh thu chu sawi mah se, Ria chuan phone-ah ama aw ri ngei a hriat thu leh a lemchanna man chhuah a ni tawh tiin a chhang si a. Matt chuan pawn lam atang a hmu a, rang takin hotel-ah a let vat a. Victor-a hnenah a thil hmuh chu a hrilh nghal a. Victor-a chu Ria hmu turin a kal a, Ria chuan Melanie kidnap a nihnaah Pete-a'n inhnamhnawihna a nei tih hrilhin evidence a neih hunah a nihna dik tak a hmuhtir tur thu a hrilh a. Mahse Victor-a chuan Ria chu thil tangkai lo leh belhchian dawl lo mai mai sawiah a puh tlat a. Jenny pawhin i nu kha damdawi in atanga ruk bo a nih kha a tih pawh chuan Victor-a chuan a ngaithla duh lo va, mahse Jenny pawh a tlawm duh bik lo tih chu a lang reng. Milani chuan Ria him loh a hlau ber tawh a, Pete a sawi theihna avang chuan a hlauhthawnna pawh a zual hle. Ria tina lo hram turin a ngen a, a thil duh apiang a rem tih sak ang tih a sawi. Mahse chu chuan Pete a ti thinrim zual tlat. Hetiang dinhmuna i ding chung pawh hian amah maw ila ngaihtuah zawk tiin Pete chuan Milani chu a zawt a. Milani chuan tumah na tuar turin a duh lo tih a sawi a. Nakinah chuan inremsiamna neiin an kal bo hmain Milani chu a fate hmuh a remtih sak ta a ni. Ria te chhungkua an lo thutkhawm lai chuan security guard lo lut chuan pawn lama police an awm nual thu a rawn hriat tir a. Ria leh Eli te unau chu an chhuak vat. Police chuan Melanie hmuh a nih tawh thu leh anmahni hriat tir tura lo kal an nih thu sawiin confirm tura an kal a ngai tih a hrilh a. Warehouse lui hlawn tawh hmunah police chuan an hruai ta a. Pete chu Melanie hmutu ni awm takin a lo awm a. Eli te unau chuan a phakar zia hre lovin lawmthu an hrilh mawlh mawlh a. A fate nen Melanie chu an inpawm chawt a. Ria pawhin Melanie a hmu leh chu a lawm hle. Milani leh Ria te inkuah lai chuan awmze nei takin Pete chuan Milani chu a en reng a. Tichuan in lama dam taka an let hnu chuan amah rubotute chu engzah nge an nih Ria chuan a zawt a. Mahse Milani chuan dawt sawiin a hriat chhuah theih tawh loh thu in a chhang. Ria chuan Pete ruahmanna vek a nih a la ring fan a, mahse mi fel nih a hlawh leh daih si chu a hrethiam lo hle. Tukṭhuan an kil laiin Ena chuan a nu hnenah Ram danga zin chu a nuam em tiin a zawt a, Ria chu a lo inrawlh vat a, an chhungkuain ram dangah an la zin ang a ti kual ta vel tawp a, Milani chu a lo hlauthawng hman hlein Ria bulah khawiah mah zin chhuah a duh lo tih a hrilh vat a, a room a a luh hnu chuan Ria hnenah a kal bo a ngai dawn tih hrilh ngaihna a hriat loh avangin a rilru a hah hle a, Jenny pawh chuan Milani chu a ngaihtuah vangin a room ah chuan a va lut ve a. A hmelah thil dik lo a awm tih hmu thiam nghalin a chhan a zawt a, Milani chuan sawi lawk duh lo mah se a zawh tak sekah chuan Milani chuan amah rubotu chu Pete-a a nih thu a sawi ta a. Chu mi zan chuan Victor-a'n Pete-a an inah a hruai lut a, midang hmuh loh laiin Pete-a chuan Milani chu a rilru siam fel vat turin a lo hrilh leh zeuh. Vanneih thlak takin chulai tak chu Ria chuan a rawn hmu fuh hlauh a, thinrim takin Pete-a chu a nawr chhuak ta a. Victor-a chuan he in hi ka in a nih ve chuan engvangin nge ka mikhual i hnawh chhuah tiin Ria a zawt a. Ria chuan a inleng pa khan a nu a vo thu leh hlau thla barin a nu a awm tir tih a hrilh a. Mahse Victor-a chuan a nuin a hlauh dik tak chu amah Ria zawk a ni ti hlauhin chu inah chuan awm zui a tum tawh lo tih a sawi bawk a. Ria chuan Pete-a bulah a awm duh nih chuan kawngka a inhawng reng tiin a chhang ve hmak. Milani chuan ngen nasa viau mah se Victor-a chu a kal lui ta a ni. Jenny chuan Pete-a hmuhin Milani lak atang eng nge duh tih a zawt ta tawp a. A dam chhung chuan Milani a tihnat theih loh tur thu a hrilh bawk. Pete-a chuan Milani chu a hlim loh thu sawiin amah chauh chu hlimna dik tak pe theitu a ni, a ti a. Jenny chuan engvanga pasal nei lai buaipui em em nge ni tih a zawt leh hial. Pete-a chuan ngawi tura hrilhin chhuak turin a ti zui a. Jenny chhuak tur chuan a fanu hmuh thu sawiin Hmeichhe hmeltha leh fel tak a ni, a ti a. A pa nihna dik tak hi hre ve ta se, eng angin nge ngaih ang, a ti deuh kher. Peter chuan a fanu chu hnuk lut lo turin a hrilh a. Mahse Jenny chuan Melanie a ti buai reng a nih chuan engkim a hrilh vek dawn tih a sawi hmak a, a chhuak zui ta a ni. Melanie chuan Eli chu a rual a haw turin a ti a. Chutianga a awm chu Taylor-a'n hmu se engtin nge awm ang a ti a. Mahse Eli chuan a hma zana an inthen fel tawh thu leh a duh anga a nun chen ve a chak thu a sawi a. A fanu inthlak danglam lutuk a hmuh chuan Melanie chuan a ngaihna a hrethiam lo va, Taylor-a chu call-in inbiak a duh thu a hrilh ta tawp a. Taylor-a chuan a bo chhung khan thil tam tak a danglam hman thu hrilhin Liza-in bialpa thar a neih thu leh chu a bialpa thar chu school an kal laia Eli ti duh dah thin tu ni tiin Eli chuan a nau bialpa thar a hriat chuan a thinrim a, an unau an inhauh phah fo bawk a ni, a ti a. Milani chuan Eli chuan a nau humhim a tum tih a hrethiam nghal a, Lizai leng chhuak haw chu inchhung a luh ve leh Milanin a hmaiah a lo beng thuai a, Liza chuan thil tihsual a neih awm a hre si lo. Milani chuan a room ah nawr lutin engvanga a unaunu that lek lek tu ngaizawng nge a nih a zawt a, Liza chuan a bialpa leh chu pa chu an hmel a in an thu leh a unaunu chuan a thik ve hrim hrim thu a sawi a, Jenny pawh chuan chutiang em em a Milani thinrim chu a la hmu ngai lo va, mak a ti ang reng viau. Milani chuan Liza room kawngka chu kalin Jenny chu veng tha tur leh chhuah tir lo turin a hrilh hmak bawk a ni. Victor-a hmu tur chuan kal lehin a rual a haw tur chuan a ti a, mahse Victor-a chu a haw duh tlat lo. Milani chuan thudik hrilh dan tur a hre bawk si lo va, amah chauh chuan a let leh ta ringawt a. A hnung lam atang chuan Pete chuan rawn kovin Victor-a chu ngaihtuah lo turin a hrilh a, a lo enkawl that tur thu a sawi bawk. Mahse Milani chuan a fapa chu a hruai let ngei tur thuin a chhang ve tlat a. Chutah Pete chuan Ria kalsan vat tura hrilhin a kalsan lo a nih chuan a thuruk puan chhuah sakah a vo leh ta a. Milani pasal hlui thian tha ber chu Pete chuan a zawng chhuak a. Chu pa chu Ria hmu turin a kal a. Ria hnenah chuan Kum 60 kal ta a a fapa bo kha a la dam thu a hrilh a. Liza chu a room atangin a chhuak ru a, Eli hmu turin a kal nghal. A u chu thinrim takin a an khum chiam a, hmangaihna chuan unau an nihna a theihnghilh tir a, bottle keh hriam lam chuan a u chu a tin ta ran mai a. An classmate thin lo kalin an inkar sawi rem sak a tum a, mahse Liza chuan a pumah a vit ta hlauh mai. Damdawi ina Milani a lo thlen chuan Liza chu a hau nghal a. Mahse Eli chuan a thiam lo a nih thu sawiin Liza chu hau lo turin a nu a lo hrilh a. Liza hnenah chuan a hmaa a thil sawi kha hre reng turin a ti bawk. Thil thlen lai khan a awm lo avangin a him thu a hrilh a. Police an lo thlen chuan Eli chuan mawhphurhna a la vek a ni. Ria pawh lo thleng ve in Eli leh Liza te chu a ngaihtuah hle a. Milani chuan Jenny-in Liza a thlah haw mek tih leh Eli chu police in an lak thu a lo hrilh a, Taylor-a hnenah chuan Eli-in a naute a ngaihtuah thin zia sawiin Eli mize inthlak kha Liza venhimna atan a ti a ni tih a hrilh a, mahse Taylor-a chuan a naute venhim a duh avang a ti a ni tih a hrilh lo chu a hriat thiam loh thu sawiin hrilh sela chuan a kianga dingin a support tur thu a sawi a. Milani chuan Eli thil tih leh awm dan chu hrethiam hram turin Taylor-a a ngen a ni. Taylor-a chu Ellie hmu turin a kal a, a ruala Liza venghim tura hmalak a huam tih a hrilh. Liza chuan a bialpa chu damdawiin atang a chhuak tih a hria a, hmu tura kal nghal a tum a. Mahse Milan chuan lo dangin an inhau ri chu Ria an a hriat chuan a chhan a zawt a. An hrilh hnu chuan Ria chuan, Liza, ka fanu, kha pa kha hnaih tawh suh, tiin a ngen a. Mahse Liza chuan awm dan tur min hrilh turin tu ngei nih? Ka pai ni lo tiin hmaichhanah Ria chu a tawng khum ta piap mai. Milani chuan a hma a mipa ding chu a pa nih thu a lo sawi ve thuai a, mahse Liza chuan ka tan engmah ni lo a ti tlat. Ria bulah chuan i inchhunga min hruai lu avang hian kan nuna inrawlh theiah inngai suh a la ti zui. Milani chuan a hmaiah a beng thuai a, pawr takin Liza chuan i lungawina tur hian vawi engzah nge kut min thlak dawn tiin a nu chu a lo zawt hmak mai. Milani chuan a chawr chhuahna hre reng turin a ti a, Ria pawh chuan a in chauh ni lo, a thinlung pawh a hun thu a lo sawi leh bawk. Milani thinrim lutuk a hmuh chuan Ria chuan beng dai a tum ta a ni. Pete a tirh pa hnen atang khan Ria chuan call a dawng a, khaw pawnah inhmu tura kovin evidence a ken tur thu a hrilh a, sarang chhunga sam awm chu a pe a, mahse Ria chuan a rin ngam loh thu a sawi chuan DNA test a tih theih thu chu pa chuan a hrilh a. Saranga phone sam chu Victor-a sam a ni a, tum nei ranin Pete-a'n Victor-a chu a lu a meh tir a, chutah a sam thenkhat chu Ria an pe ta a ni. Ria chu zam ru tak chungin damdawi inah test tir tur chuan a kal a, in lama a let chuan sam thenkhat a la kawl chu Milani a pe a, patling pakhatin a pek thu leh test tura a theh luh nghal thu a sawi chuan Milani hlauthawng chu a tlu dawn hial mai. Pete-a hmu turin Milani chu a va kal nghal a, engvanga Victor-a chungchang thuruk puan chhuah tum nge nih a zawt ta a. Pete-a chuan hun a pek tam thu lo hrilhin a rilru a siam fel vat a nih loh chuan muangchanga tlem te tea a puan zel tur thu a lo hrilh hmak. Milani chuan a fate a ko khawm a, thutlukna sawi a tum lai takin Ria a lo lut a. Ria chuan intithiam lovin thinrimna nei thin mah se inthen darh zawng awm lovin chhungkua an nihna anga invuan tawn tlat tur an ni tih a sawi a. Milanin an hnu hma a tihfel laiin Pete chuan message pawn atangin a thawn a. A rukin Milani chu Pete hmu turin a chhuak zeuh. Milani chuan a duhdan a pawmpui sak vek tawh hnuah engvanga bum nge nih zawtin Victor-a sam ria a pek kha sawi chhuak lehin an inremsiamna anga kal zui rem tih hnua chutianga thuruk hai chhuah sak a tum avang chuan a thinrim hle tih a hrilh a. Pete chuan DNA test result chu tih danglam dan tur a lo zawn tur thu a sawi. Mahse a thutiam chu a rang thei ang bera hlen turin Milani a hrilh a. Milani chuan a fanu te chu Villa ah a hruai a, Victor-a hmuhin a bulah Villa awm turin a ngen a, mahse Victor-a chuan a mamawh hun apianga a tana a awm reng tur thuin a lo chhang. Milani chuan chen ho leh chutiang chu a inang lo tiin a hrilh tawp. Mahse pawn lama inhau thawm an hriat avangin an thil sawi lai chu an tawp chawt a, pawna Liza bialpa a hmuh chuan hrethiam lo takin Victor-a chuan a thi tawh ni lawm ni tiin a u a zawt a. Eli chuan a hming a thlak tih a lo sawi. Liza chuan an hmel lan dan a in an chiah chiah avang a nih thu a lo sawi ve bawk. Victor-a chuan Eli ti duh dah thin tupa chu kum tam tak chhung a lo hriat tawh thu sawiin a hei thei ring em tiin Liza a zawt a. Liza chuan a mipa hmangaih dik tak a nih thu a sawi chuan Victor-a chuan Liza chu pawn a chhuah a khap sak thu a hrilh hmak. Meta hmuhin Victor-a chuan thil engkim a hrilh a, tichuan an pahnihin chhui chiang turin a inah an kal a, kawngka rawn hawn chuan Victor-a te pahnih chu a hre lo der a. Victor-a chuan Liza kalsan tura hrilhin amah avanga a unaute an inhauh zin tawh thu a hrilh a, Meta chuan anni chu a hre chiang hle a lo ti bawk a. Carl chuan police call-ah a vo a, Victor-a chuan a unaute hmu ngai tawh lo tura a hrilh nawn leh chuan Meta chuan a pawt chhuak ta dawr a. Pete mitirh pa kha Ria nen an inhmu leh a, Ria chuan a fapa chungchang a zawt nghal thuai. Chu pa chuan a fapa chu a that thu leh fa ang taka hmangaihtu ten an adopt tih a hrilh a. Ria chuan engtikah nge a fapa chu a hmuh theih dawn tih a zawh chuan chu pa chuan a ipte atang a bank account number a ziahna lehkha a phawrh a, a pawisa duh zat a transfer a nih chuan a fapa hmu tura a hruai tur thu a hrilh hmiah. A fapa tan a ni bawk a, Ria chuan phal takin a transfer nghal a. In a thlen chuan phur takin a fapa bo kha a hmuh tep tawh thu Milani a hrilh a. Jenny chu hlauhthawnna vangin a au chhuak thawt hial a. Milani leh Jenny te chu choka ah an phei a. An thil hlauh ber chu a tawp a tawpah chuan a thlen ngei dawn thu an sawi dun sap sap a. Peter chuan Victor-a hnenah chawhnu lamah meeting pawimawh takah a tel a ngai tih hrilhin a assistant in kalkawngah chiang zawka a la hrilh tur thu a hrilh a. Peter chuan a michhawr pa kha biain hmalak a hun tawh tih a hrilh a, Ria chu Milani hruaiin a fapa hmuhna tur hmunah an kal ta a. Kha pa khan pawisa hmuh theihna tur a nih vangin a fapa lema chang tur a lo zawng hmu thlap chu niin tlangval a hmuh chuan Ria chu a insum thei lo va, a kuah thlawp a, a hnung atangin Milani chuan inbumna a ni tih a hmu nghal. Mahse thudik sawi chhuah dan tur a hriat loh mai bakah a ngam lo bawk a. Chu tlangval chuan Ria hnenah an la inhmuh ngai loh chu thuhran, an vawikhat inhmuhna a pa fa an nih thu an hrilh ringawt chu mak a ti ve lo vem ni tih a zawt a. Chu mi hnu chuan Ria chu Milani lamah pheiin tap chung chuan a fapa chuan a lo hnar nia a hriat thu a sawi tawp a. Pite chhawr pa chu lo kal hnaiin a thu hriat thar pawm thiam thei turin hun la pe turin Ria a hrilh a. Milani chuan i fapa ni lo tia au chhuah mai a duh tawh. Mahse a huaisen tawk si lo. Ria chuan tlangval chu villa ah a hruai haw ta a. Hlim leh phur takin a fapa bo a hmuh let thu chu an zavaiin a hrilh vel. Jenny chuan a thil hmuh chu mak a ti hle a. Choka ah Milani leh Jenny te an lut a. Jenny chuan chu tlangval chu khawnge a chhar a zawt a. Mahse Milani chuan Pete thil ti a nih thu a hrilh. Jenny chuan chu tlangval chuan Ria pawisa chauh a duh a rin avangin. An enthlak ruk deuh a tul ang, a ti a. Tlangvala chuan drawer hawng kualin jacket pakhat a ha chhin a. Victor-a lo lut chuan jacket chu a duh chuan a nei thei tiin phal takin a lo pe nghal. Mahse chu tlangval chuan hmusit taka Victor-a enin second hand a duh lo tih a sawi a. Ani chu mi hausa fapa dik tak a nih thu sawiin Victor-a erawh chu fashion mai a nih thu a hrilh zek mai. Jacket pawh chu a paih thla nghal hial. An inhnial ri chu a ring hma hle a, Milani leh Ria an lo tlan lut thuai mai. Victor-a chuan a thawmhnaw a pek fel ang a, chu room chu tlangvala chuan a chan theih thu a sawi a. Mahse Ria chuan chu room chu ama room chauh a ni tih a hrilh tlat. Mahse Victor-a chuan a duh loh thu in a chhang tho. Ria chuan tlangvala chu Toma room a riak turin a ti a, mahse Toma chu mihrang nena riah a duh loh bakah Victor-a nen chauh room inṭawm a duh tih a sawi ve leh ta si a. Tlangvala chuan chu chhungkuaah chuan tumah ngaihlutu a neih loh thu sawiin a chhuak hmak. Ria chuan Milani bulah tlangvala a kuah khan inzawmna engmah a feel lo tih te pawh a sawi ve hial a. Milani chuan Pete-a hnen atanga call dawngin engkim a thutiam a hlen chhuah tawh vangin a thutiam hlen chhuak ve turin Milani chu a hrilh a. A tuka Pete-a'n inhmuhna hmun tur a sawiah Milani chu va kalin Pete-a chuan engtikah nge Ria chhuahsan a tum tih a zawt a. Milani chuan mahni inring tawk takin Ria nen chuan an inthen ngai dawn loh thu leh a hmangaih loh bula a chen theih loh thu Pete-a chu a hrilh hmak. Tin, engmah a hlauh tawh loh thu leh a duh hun hunah a thuruk chu a pho chhuah sak theih thu a hrilh bawk a. Ria tina zawnga chet la ngai tawh lo turin a hrilh tel zui. Milanin in a thlen chuan Victor-a leh tlangvala inhau lai a va hmu nghal a. Tun tum chu Ria pawh a thinrim hle. Victor-a chu a lo hau nghe nghe a. Victor-a chuan a fapa a chhan chu thil pangngai a ni a, mahse a mit a del mah mah tih hrilhin engtikah emaw chuan a nihna dik tak i la hmu ang tiin Ria chu a chhang a. Milani chuan a fapa ni lo tana Ria ding a hmuh chuan a lainatin a rilru a hrehawm hle. Jenny bulah chuan Ria thu dik hrilh a tum thu sawiin Ria chu a kal chilh a, mahse Ria chuan a fapa hmuh lawk a duh thu sawiin lo nghak turin a ti daih a. Pete chuan Milani a call leh a, Ria kalsan a tum lo avanga tih theih dang a neih tawh loh thu leh Ria chu tih chhiat vek a tum thu a rawn sawi a. Milani chuan vo let ve in Ria chu engti kawng zawng pawha a ti na nih chuan a kut ngeia a thah tur thu a hrilh ve hmak. Ria a him phah beiseiin Milani chu Pete hmu tur chuan a chhuak a, Pete chuan a target chu amah zawk chu a ni tih hrilhin car chhungah a lo nawr lut daih. Ria chuan Milani chu a lo zawng ve mek bawk. Car chhungah chuan Pete leh Milani te chu an inhnial buai a, car control a buai thut mai. Kawng sira thingkung lian tak chu an su dawt a, Pete chu ni khaw hre lovin a awm ta. Milani chu kawngpuiah kalin tanpuitu tur a zawng a, thui pawh kal hmain car chu a puak zui bawk. Gas station ah kalin police a bia a, chumi hnuah Jenny chu call lehin Pete-a car in an accident tih a hrilh ve bawk. Jenny chu a hlauthawng hman a, mahse Milani chuan a him tih hrilhin Pete erawh car puakah a thih thu a hrilh. Jenny chuan a awmna zawtin hruai tura a kal nghal tur thu a sawi a, mahse Milani chuan taxi a lak zawk tur thu in a lo chhang. In a thlen chuan Milani chu a thil tawn avangin a la pangngai thei lo va, steering wheel a banpui avanga che sual an nih thu chu a sawi chhen ringawt. Jenny chuan Victor-a chu a fapa dik tak a ni tih Ria chu hrilh a tul lo tih lo hrilhin a naupang chhar thar chu hlim taka nun hman tir ve mai chu a tha mai a ti a. Milani erawh chuan kum tam tak chhung a lo zawn tawh vangin thudik chu hrilh ngei a duh tih a sawi thung. Mahse Jenny chuan sawi lo turin a lo khap tlat a. An thil sawi chu tlangvalan a rukin a lo ngaithla vek a, thudik a hriat takah chuan a nihna dik tak a lang chhuak tan ta. A rukin Ria lehkha chhiarna pindanah lutin drawer chu a enkual dun dun a, mahse chung thil a ti lai chu Victora'n a lo hmu tlat. Chu pa bulah chuan a thil lak zawng zawng dah let leh vek turin a ti a, an pahnih chuan an insual leh ta der mai. Police lam chuan car puak report tu chu Milani a ni tih an hre thuai a, Mary chu thinrim takin villa ah va kalin Milani hnenah chuan a pa nena an awm dun reng chuan engvanga a pa chhan him lo nge a nih a zawt a. Milani chuan a pa khan car chhungah khan tihluihna hmanga a nawr luh thu leh damdawi in atanga a kidnap thu Mary chu a hrilh a. Mahse Mary chuan a thusawi chu awih lovin police ah engkim a report dawn tih sawiin a kal nghal hmak. Ria chuan Milani hnenah a thil hriat te kha thudik a ni em tih a zawt a. An pahnih chuan huanah an thu. Milani chuan thil tam tak i hriat tur a awm a. Engkim ka hrilh vek ang che, a ti a. Tichuan Pete-a'n damdawi in atanga a kidnap atang khan sawi tanin a hma zana thil thlen dan thleng chuan a hrilh ta vek a. Ria chuan engvanga Pete-a thusawi chu awih sak zel nge a nih a zawh chuan Milani chuan thah a tum vang tih a hrilh a. Chutih lai chuan Victor-a leh tlangvala chu an lo la insual a, Jenny chu an thawm hriain a tlan chho vat a, tawp tura a ngenna chu an ngaithla duh si lo. Ria ko turin a tlan ta ringawt a, Ria chuan an insual chhan a han zawt a, tlangvala chuan Victor-a thil ru lai a man thu a lo sawi. Ria chuan an pahnih hnenah chuan, Hei hi em ni buaina inchinfel dan tiin a zawt a. Victor-a thinrim chuan a fapa thusawi chiah a ngai pawimawh reng chu an intawh thu a hrilh leh thlawt. I fapa anga min en thu i sawi ziah a, mahse kei ni lovin ani thusawi chiah i awih sak thin, a ti tan tan mai. Ria pawh chuan Victor-a hnenah chuan, I pa angin min en em nang hian? tiin a zawt let hmak a. A tawpah chuan Victor-a chuan in chu a chhuahsan leh ta nge nge a ni. Milani chu rilru na takin gate bulah a thu sawp a, lungchhe takin a tap. Ka sawi ngam lo a ni. Victor-a hi i fapa dik tak a ni asin, tiin a phun chhuak a. Ria chuan mak ti takin Milani chu a en tawp. Inchhunga an let hnu chuan Victor-a chu a fapa dik tak a nih thu Ria a hrilh a. Mahse Ria chuan Victor-a kut a thlak avangin Melanie chuan thu awmze nei lo a sawi mai mai ah a ngai thung. A fapa chu an hmu daih tawh tih Ria chuan a sawi a, Melanie chuan engvanga thudik awi duh lo nge a nih a zawt hial. Mahse Ria chuan DNA test a tihtir thlap avangin Melanie thil sawi chu a awi thei tlat lo. Melanie chuan a thil sawiah chuan a chian thu leh engkim chu thudik vek a nih thu a sawi nawn leh a. Ria chuan sawi tawh lo tura hrilhin room ah a hruai lut a. Chutah Milani chuan hun kal tawh a thil thleng chu a sawi chhuak ta. Victor-a chu a fa then a ni lo tih te, a nupui hmasa ber nena an fa zawk a nih thu te, a pasal hluin an inchhunga a hawn zan khan fahrah naupang tia a hrilh thu te chu a sawi vek a. Ria chuan thinrim insum takin engmah a ngaihthlak duh tawh loh thu leh amah a awm a duh thu a sawi hmak. Mahse Milani chuan chutiang dinhmunah chuan amahin a kalsan ngam lo tih a sawi a. Mahse Ria thinrim chuan a nam chhuak lui si. Mary chu Police Station ah kalin Milani lakah report a theh lut a, Police te chuan villa thleng vatin Milani chu station lama zui turin an ti a. Mary chuan Victor-a a hmuh chuan a nu laka report a theh luh thu a hrilh hmak bawk. Victor-a chuan a hriatthiam loh thu a sawi chuan Mary chuan a pa chet sual zan khan a nu a awm ve thu leh a pa pui turin engmah tih loh thu a hrilh a. Tichuan an chhungkaw thuruk a pa chuan a nu Milani chu a naupan lai atanga a hmangaih tawh thu leh pasal a neih khan a pa chuan a hmangaihna chu a phum bo va, a nu in rilru na takin a thih phah bawk tih Victor-a chu a hrilh a. Victor-a chuan a pa in a nu damdawi in atanga a kidnap thu a hrilh ve thung. Ria chuan Milani thusawi te kha thudik an ni em tih Jenny a zawt a, a laka an zep avangin Ria chu a thinrim khawp mai. Jenny chuan tihpalh thil thu tak meuh meuh a a hriat chhuah thu sawiin room chhunga Victor-a nautet lai thlalak a hmuh atang khan a rinhlelh tan thu a hrilh a. Ria chuan thlalak ringawtin engtin nge i hriat chian thei a tih chuan Jenny chuan a sam tla a chhar hmanga DNA test a tihtir thu a sawi ta a. Ria chuan thinrim taka a bula thil awm pet pawp pahin a tir atangin min lo bum reng a maw a ti tuar a. Jenny chuan Milani chu dem tel lo tura hrilhin Thudik hrilh a tum zana Pete-an a kidnap thu chu a hrilh a ni. Ria chuan engvanga Milani chu Pete-an vo ve reng nge a nih a hriat thiam loh thu a sawi leh a. Jenny chuan, A chhan chu amah a inhmangaih aia nasa a, a hmangaih vang che in, tiin a lo chhang a. Tin, Pete-a khan i nunna hmangin a vo thin a. Milani chuan duhthlan tur dang a neih loh avangin Pete-a thu kha a awi leh mai thin a ni, a ti a. An pahnih chuan tlangval a hmu tur leh thu zawt chiang turin an zawng a, mahse an hmu lo. Police station atanga Milani a lo let chuan Ria chuan a hmuh duh tawh loh thu hrilhin a in atang chuan chhuak nghal turin a ti a. Milani te nufa chuan an thawmhnaw nen in chu an chhuahsan leh ta. Chu mi zan chu park ah an riak ta ngawt a. Toma chuan a unaute bo vek chhan chu a pa a zawh chuan Ria chuan an lo let tawh dawn lo tiin a chhang hmak. Toman Victor-a hming a lam rik chuan Toman a ngainat bik riau chhan a hrethiam ta a, thisen inzawmna chu a lo chak bik nge nge a nia nge. Ria chuan Victor-a a biak pawh loh chuan eng nge thleng ang tih ngaihtuahin Victor-a chuan lo la ngaidam lo ta se tih te chu a ngaihtuah kual a, tichuan Victor-a chu a hmu leh ta nge nge a. Victor-a chuan engtin nge a awmna a hriat tih a zawh chuan Ria chuan ngaihdam dil tura kal a ni tih a hrilh a. Mahse Victor-a chuan a tlai tawh thu hrilhin a nun atanga kal bo turin a hrilh thung. Ria chu rilru fim pawh pu mang lo hian thutthleng awmah chuan a thu ta tawp a. Victor-a hnaih leh theih dan tur a hre tawh si lo. A tukah Victor-a chuan Milani call-in engvanga a awmna hmun Ria hrilh nge a nih a zawt a, insawi rem a duh lo bakah Villa-ah let leh a tum tawh lo tih a sawi bawk. Liza chuan Milani phone ken lai chu chhuhsakin, Nizana kan thil tawn i hria em? Kha pa khan min hnawt chhuak a, park-ah nizanah kan riak. Pawisa kan neih loh avangin hotel man tlawmah kan awm mek tiin Victor-a chu a hrilh tlang nghal vek a. Victor-a chu a thinrim khawp mai. Ria hnen atanga insawifiahna hriat ngei a duh bawk. Villa-ah chuan a kal leh a, Victor-a chu thinrim takin a ang phiar phiar mai. Mahse Ria chuan dam dap hian, Ka fapa dik tak i ni. Ka pa tia i koh thin kha nangmah rubotute zinga mi a ni, a ti ta a. Victor-a chuan thil engkim chu awi har a tiin Ria bulah chuan a ngaihdam theihna atan a nu nena an ruahmanna a ni em tih a zawt hial a. Victor-a'n a thil sawi awi lo tih a hmuh chuan Ria chuan a thil sawi zawng zawng te chu a nu leh Jenny ten an hrilh vek a ni tih sawiin kan sam hmangin DNA an test a tih chuan Victor-a chu a au vak hial a. I fapa ka ni thei lo tiin a chhuak ta nal nal bawk a ni. Victor-a chuan Jenny call-in a nu in call a chhan theih loh thu a sawi a, Ria khan a fapa ka nih thu a sawi a, a tih chuan Jenny chuan Ria chuan thudik a sawi alawm, a lo ti a. Victor-a chu khawvel hian a delh ta maiin a inhria a ni. Milani a hmuh loh deuh vang vang hnu chuan Jenny chuan dawhkana envelope awm a hmu ta a, Milanin an vai atana a lehkha zia lo ni. Jenny chuan lehkha neitu tur theuh te chu a pe diat diat a. Ria chuan Milani a la ngaihdam loh avangin Jenny hmaah lehkha chu a pawt thler nghal vek. Mahse Jenny chuan a ngen luih nasat em avangin Ria chuan Taylor-a a call ta a. Elite unau chu Villa a hruai haw turin a hrilh ta tawp a. Ria chuan an vai chuan thudik chu a hrilh a. Mahse Victor-a erawh a kal ve duh lo. Eli leh Liza te chuan Jenny an chhuah chhal a. Engvanga khang thil te kha an nu tih tir nge a nih zawtin a hmasialna leh duhamna avanga chenna tur in an neih loh phah bakah tunah phei chuan an nu an biak pawh theih tawh loh thu an sawi a. Jenny chuan chhanna hre lovin a tap tawp. Meta chuan Liza call-in Victor-a awmna hmun a hrilh a, Liza leh Ria te an thleng phei thuai. Ria a hmuh chuan Meta chuan Victor-a chu a la lungawi loh thu hrilhin a theih chuan hmu hrih lo tura a duh thu a sawi a. Ria chuan Victor-a chu pawn atanga thlir rengin a mitah chuan pa in fa a hmangaihna a hmuh theih a. Chu mi zan chuan Eli leh Liza ten a nu kalna Jenny an zawt leh a, Liza chuan a hria nih chuan hrilh turin a ngen hial. Mahse Jenny chuan a hriat bik loh thu sawiin dawt sawi reng tura beisei lo turin a hrilh a, a kalsan ta a ni. Liza bawk chuan a nu ber a awm si loh chuan belh tur dang an neih loh avangin Chumi zan chu khawnge an riah dawn an hre lo tih a sawi a, Ria chuan an tawng ri chu lo hre phaiin an bula kal hnaiin Milani lakah chuan eng ang pawhin thinrim se an pahnih inkar thu a ni a, Victor-a nen la hmu ngam rih lo pawh ni se lungngaihna tur an neih loh bakah a fate vek an la nih reng thu leh a in chu an in a la ni reng bawk tih a hrilh a, Victor-a hming a lam rik avang chuan a lungchhe thut hial a, Eli chuan Ria awm dan chu hmuin Harsatna a nei em tih a zawt a, Ria chuan Victor-a'n a huat tak zet thu leh a bul hnai awm a duh lo tih sawiin an inkar chu a siam that sak thei a beisei thu Eli a hrilh a, Liza chuan pui a inhuam thu a lo sawi ve vat a. A tuk zingah chuan Eli leh Liza te chuan Victor-a bulah Toma an hruai a, Toma chuan a haw ngai loh chhan Victor-a a zawt a, Eli chuan an rual a haw turin Victor-a rilru chu hneh theih hram a tum a. Mahse Victor-a chuan khawpui chhuahsan turin a rilru a siam fel tawh tih a sawi tlat si. Eli chuan, Kan sei lian tlang a, kan tap tlang a, kan inhau bawk a, kan nui dun bawk a, hringnun harsa tak kan pal tlang dun a, chhungkua kan ni a, chu chu tumahin an ti danglam thei lo. Rilru let but avang ringawtin thuthlukna lian tham siam suh tiin a lo hau a. Jenny chu Ria room-ah lutin a ngaithla duh emaw duh lo emaw Thudik a hrilh vek dawn tih a sawi a, Milani khan vawi tam tak thudik hrilh che a tum thin a, mahse ka dang ziah thin. Thudik a hrilh che nih chuan Victor-a a chan phah dawn nia ka hrilh avangin chiang takin engmah a hrilh ngam ngai lo che a, Milani hian a hmangaih tak zet che a, tlan bo duh tur chi ni lo. Khawngaihin Milani hi ngaidam rawh Jenny chuan a ti ta tawp a ni. Eli chuan damdawiin atanga call dawngin hmanhmawh takin an kal nghal a. Doctor chuan Milani chu nikhua hre lova hruai luh a nih thu lo hrilhin a medical history atanga natna vang tak tension syncope a ni tih an hriat chhuah thu a sawi a, surgery a mamawh tih an hrilh. Mahse engmah sawi lova a kal daih thu a chhungte chu a hrilh a. Ria chuan Milani kal bo chhan a hrethiam mai a, Doctor bawk chuan Milani dinhmun chu a that loh thu leh eng hunah pawh a nunna tan a hlauhawm reng thu a sawi leh a, an chhungkua chuan hmalak mai ngaihna an hrethiam lo hle. Liza chuan Meta hnen atanga call dawngin Meta chuan Victor-a'n khawpui chhuahsan a tum mek tih a rawn hrilh a, Ria chu hmanhmawh takin amahin a kal nghal a, Victor-a bulah Ria chuan a unaute bulah a awm a ngaih thu hrilhin a nu dinhmun a that loh thu a hrilh a, a nu vang tal pawha kal lo turin a ngen. Kum hnih a liam leh meuh chuan Milani thlan bulah Ria leh a fate chu an ding a, Eli chuan a bag atang naute pheikhawk phawrhin tupa nei tep tawh tih a nu thlan en chung chuan a sawi a, Liza chuan nutei a ni tep tawh tih a sawi ve bawk. Victor-a pawh chuan a fapa ni chu vannei a intih thu a sawi a, midang an kal liam vek hnu chuan Ria chauh chu a ding ta. A hmelah chuan inchhirna tam tak a hmuh theih a, Milani thlana pangpar dah pahin a tel lova nun harsa a tihzia a sawi a, naupang ho chu lo ngaihtuah lo tur leh a thlazar hnuaiah tha taka a lo enkawl tur thu a tiam zui ta a ni.